zanina chuan Marcel ko asura kanen chunzom lenga episode masa khan Gong Luyuan an inti chakna dam doya I thu kan thlir ho towa chu Feng ataron lang velein chu we khan lo ti dam zo chia original real malo kai thei pha bok chu Feng chuan Gong Luyuan an out he na chuan an nun na zuwa sak tur thua soya Marcel chu we ya ti dam nan an cultivation an man saka wangin abula tanga anin cultivate thadle angai thung don ani chu Feng chuan Gong Luyuan a thanan chu we ya chem chu cher thale zuala chuti lai chuan anin beina tura su mei su rawile su hena ten lo thuwa Gong Luyuan apa Gong Tian pinga por ron kalin khinglong sek zilai tam takin anen thuk boka a then chuan chu Feng a tranin a thenin Gong Luyuan a an tran thung an trong nuai lai chuan World Spiritual Alliance te an ron thleng ve ya atira chuan elders te ho chuan an ron kalve chan chuan kha thiam lo hle ya Marcel elder Luyuan a kha ron thleng vein a ron sawifiah chu Feng a kha World Spiritual Alliance member ani ve to wangin an ron kal chan chu Feng a ron support turin ani thua soya Spiritual Alliance member dang te po chuan chu Feng a chu an alliance member ani thu le tuna grey robe spiritualist ani mek thuan soya an ho tu ten ron support tura an tir thu an soibok an thu hret chuan midang ho chu thong hle ya chu Feng an World Spiritual Alliance lo zom thei mai ba ka grey robe spiritual master lai lo kai towa an continent puma po grey robe spiritual master chu an tle mem wangani su hena po chuan chu Feng a talet nei than sia chu kha thiama Spiritual Alliance zom to te hret phei chuan afanu te pasalata na otle zulani ma se su mai le su ga wi chuan chu tiang be sei pha kan ni lo thuan lo soya chu Feng a chu batam tak an nei to ba ka achung te be an ni lai powa engma ti thei an nei ve lo thu soin in ne som tu rin tlin na pakhat ma an nei lo thu an soini su hena chuan chu Feng a chu no pang fing tak ani thu lo soya anin biak lak lo lai chuan Gong Tian pinga khan chu Feng a chu engang pon loin lulingin loin la cham kual vel ma sela afa pakuta a thi ngei tur thu a soini in beina tual zola tang chuan Gong Luyuan a chu ron au chuaka voina anin beina tur chu kum khat kalta a chu Feng a nena an buina wanga ni thua soya chu Feng a chuan a hmai chana zalo taka biak ba ka zuanu khomi le sa te an cultivation ati chia sak thua soya a che dan chu khinglong sek zalo na le zuanu khopui zalo na ani thua soya voina chu sek phatsan tu chu a tha tur thua soibok Gong Luyuan an soi chun zom zela tum lai chuan chu Feng a chu ron tong chuak vein kum khat liam ta a in tiam na kha ati hlot lingam do ne maron zota anin be tran main chu Feng a chuan a chamte chu vomburin kum khat liam ta ain tiam angin Gong Luyuan a chuan move thuma hne theilo chuan ama le ama chu chamte mang chuan in that turin atia a thuran sei chuan Gong Luyuan a chu ati thin rim hle ya alo be tran ngal bok anin be lak lo lai chuan Luyuan a chuan a pa thu soya kha chuaka Gong Tian pinga chuan chu Feng a chu ol sam taka that mai lo tur le zote in sa zo chai anga khrom tor tir phat turin a lo ti ya a thu soi chuan Gong Luyuan a chu ati phur zual hle ni
Bei mai to lawin a move pathuma chu Fenga hne ngei tum chuan a move chak tak tak a ron hmanga elder lin rana zirtir te pawh ron hmang bawk. A beina chu dan har sat mel hle ma se chu Fenga chuan a lo dang ve thei zela Luyuan a beina chu ho ati thu a soi bawk. Chu chuan Luyuan a chu ati thin rim zuala a ayana sa ina be chun zom le ta ni. Gong Luyuan a beina chu a chak ema wangin chu Fenga lo tran tu te chu an lo hlau thong hlom hle a chu Fenga chu tlom ta an ngai man hial ani. Gong Luyuan a chuan in thei takin ban a phara ama tran tu te chu an lo hlim hle buk ma se asura wi chuan chu Fenga awra chu la fil theia voile khata ron tho chuak le ta ni. Chu Fenga chuan in tiam na kha ti hlo tling turin atia move thuma hne theilo wangin ama vain ti hlum turin atia ni. Chu chuan Luyuan a chu ati thin rim zuala chu Fenga kha na lo be thadu lo ti le a move pathum man huna lo ngak tia khret cho wang ania ti chuan mi puite mit hmua ati zak thei don ani. Luyuan a chuan zom na po ngai tu thei to lowin ain tiam na chu bo chia chu Fenga chu be chun zom le ngal ani. Tun tuma chuan chu Fenga po chu lo in veng mai to lowin a hoi tiger technique kha ron hmang veya. Luyuan a chuan hne to don lo tia khriat awangin adam doi ei changna kha ron hmanga a changna pole tam takin a pung bawk. Elder so po chuan lo hmu vein vain rolan tuma ma se chu Fenga chuan puya ngai lo thu lo soin ama Gong Luyuan a chu ama chon tur thu a se ni. Chu Fengan 300 technique amanga hmu chuan Gong Luyuan a chuan a lo ngai ne playa ma se chu Fenga chuan an sek din tu technique hmu chuang ngei chuan an seka bol hlo chu a then fai tur thu a soi thung. Chu Fenga chuan a hne ol sam hleya Luyuan a chu chung kwa te omna lama chuan va hnuk phein an hmu turin alu chu leya va tau tir chau chora chu chung kwa te a tha wang le poitam taka khwe wangin an ma chuan thing thri turin a tiani midang ho chuan chu Fenga thu soi chuan lo oi chi lo wa chu chung kwa te thina khan Gong Luyuan a ain rol an ring lo ani ma se chu Fenga chuan Gong Luyuan a le khathon pakhat a chung te thattu bandit chho hena tanga lak kha ron la chuakin thilom ziat chiang ta hle ni. Gong Luyuan a chu ron nuin chu chung kwa te chena tura plan siam tu le thattura thu pe tu chu ama ani thu ron soya ma se zuanu kholal fa pa ani ba ka khilin Palestine an tran thlata wangin Luyuan a chuan angam phat chuan ron thatturin na tia chuti lai tak chuan khilin Palestine Chibai tam tak an ron thleng zui ngal buk. Elder lin rana khan chu Fenga chu in ram siam na nei puya du thu ron soya Luyuan a chu a thalo phot chuan anin hmel mak na zonga thai ngil tur thu le khilin Palesa a chen ve a phal sak tur thu soya thil hlu tam tak pe ka tiam pokani chuti rolina somna chu apom lo ani chuan chu nam zong chu an thi mang vek tur thu a sei bu
chu Fenga chuan Gong Luyuan a chu a that ngam ta lowa ma se chu chung ko ta chuan that tur ga lo ti in phuba langei turin an lo fui ve thunga chu chuan linra na chu ti thin rimin a move khat lek mangin a fati tluveka a unaute le an tlunuai mu chuan apa le chung te ho ruang le lo tlu dar nuai kha kha chuaka chu Fenga chuan sum thei to lowin Gong Luyuan a chu that ta ni chu Fenga chuan linra na chu dan tum ve ma se an cultivation level line thlau hleya atan hne ngai na lowani chu mai ba ka linra na chuan asipai te chu chulai hmuna zong chu thatvek turin thua pe ya asipai te chu sipai na ran ni lowin profound realm kai vek to an ni ya an to khir don hle ni an bui nuai lai chuan chu Fenga chuan thiam lo em awangin linra na chu midang ho tina lo turin atia Luyuan a thatu chu ama ani thu a seibo ma se linra na chuan enga tan ma lo ngai lowa world spiritual alliance te po chuan dan tumin an formation pakhat an lo siam ve ngala dragon tam tak an samon ani an beilet na chuan linra na chu ati thin rim zuala inti changna dam doi e an khaplat chu ai vele ta ni chu Fenga le world spiritual alliance te chuan an thei to pin an lo beilet ve ya ma sen cultivation level line thlau em awangin an tan hne ngai na lowa an tran ho vek po in linra na chuan phur bet thei lo ani elder linranan su mai le surawi te omna lama pan te khriat chuan chu Fenga chuan mi poi sei lo te that lo turin a lo ti le ya Gong Luyuan a kha ma tha ani thua sei le ni athu sei chu linrana chuan ron ngai ven deuh to in chu Fenga chu ron pana Gong Luyuan a tha na chemte khan in that ve tur ati in ain thatani chuan midang ho chu akal tir tur thua sei bok chu Fenga chu chi ai to hleya in thame tum to ni elder Luyuan le su mai te chuan in that lo turin an lo tilom loma khuni po khan in that lo tur le ataksa chu man tirlok tur ka lo tin chu huna tang chuan tan bo pui thei thua soya ma se chu Fenga chuan lo du lowin an buina chu ama wanga thleng ani ya ama ngeiin a chin fel tur thua soi ni
Masih in thah ma chia chuan khi Feng kha ron thleng man chia elder lin rana chuan ei phal lo ai awang le abuina chaw chaw wang chuna thinrim hleya a cultivation level sang tak chu aron so ngal buk elder lin rana chu khilin palace mi le sa ve thawani awangin andan anga hrem turin an palace lampan pu etuma marcelin rana chuan lo du loin ngong Luyuan a phuba chu laka tum lui tlata anin beita ni khi Feng chuan olsam taka ngeiin khilin palace sa deputy head ani angin elder lin rana thilti dana wang chuan ngai damatila elder lin rana chu palace lama a hroilet tur thu le achung changan ngai tu tur thu sein episode 10 chu top ta ni